Vawiin Pathian ni chawhma Kohhran hoten hun tha tak mai kan han nei leh thei tur hi lawmawm hle mai a. Nu, nu hlutna hi mi te ang chuan ka hre zo lo mai thei na a, amaherawh chu nu hlutna hi ka rilruah a lian thei hle a. Patling thi tur tam tak hian an nupuite ai mahin an thih dawn darkarah chuan Awi ka nu, awi ka nu tiin an sawi thin a ni. Nu hi an lo pawimawh hle mai a. Tin, Pathianah minung pathum an awm a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tiang hian chhungkua hian Pa leh Fapa leh Nuthai Thianghlim in awm a, chu chu in tangkai em em mai a, in chhungkhur thlamuantu, chenchilhtu, tihahdamtu in lo ni a, Thlarau Thianghlim, a Trinity-a a Thlarau Thianghlim lai tak hi nu chan a ni thin a, a pawimawh hle hian i ka hria a. Ka pa kha a boral dawn hian a mak khawp mai a, patling tak a ni chunga a an ha nat deuh an ha deuh hian awi ka nu tih hian i a sawi leh thin a ni. Chu chuan nu hlutna hi min hriat tir thin a, vawinia pawh nu ropui tak tak Pathian hnaih Kristian nu inzingah kan han tel thei hi ka lawm hle a ni. Nizan khan Pathian hnaih loh lo pawih theih zia, an tawpna lo chhiat zia Bible in a min hrilh chungchang te, tin Pathian hnaih lo te hi lang changin nuam ti deuhin hmelin awm mah sela, Amaherawh chu min dikna te, rinawmna te, Pathiana inpek lutna te an hriat hian, an sawi hian an nun a inthlahrung thin a. Khum nuam takah thlamuang lo a mu an tam thei hle a ni tih te pawh nizanah khan kan han sawi tawh kha a ni a. Vawiin chawhma hian Chu Pathian chu engtinge kan hnaih ang? Pathian hnaih dawn ta ila engtinge kan awm ang tih chungchang thupuiah kan nei dawn a, engtinge Pathian kan hnaih ang tih kan ngaihtuah ho dawn a ni. Hei kum hnih vel chu hripuiin min nuai ta a. In lo ngaihtuah thoin ka ring a, hripui lo len tan tira kan hlauh zia leh chumi avanga Pathian kan hnaih nasat zia kha tlu. Aizawlah chuan ka chhinchhiah reng chu e April thla ah tum kau ni ah khan tuma chhuah thei lova, mahse chu tum kau ni ah chuan mahni in atang te, varanda atang ten Aizawl khawpuiah khan Hosana, Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se kan ti thei leh thei loin kan au a, keini pawh kawtah in nga vel intikhawm hian tih tak zetin kan au a nih chu. Tichuan nikum a lo ni leh a, khap lutuk pawh awm tawh mang hian a au a mumal hi kan awm tawh lo reng reng mai a ni. Kan lo chhinchhe. Tunah pawh hian hri te kan ti ta chu tiang em em in Pathian lamah min hnuh hnaih sak ta miah lo deuh tlat asin. Inkhawm chak belh sawt kha biak inkhar pawi kan ti em em thin lai kha a awm a, tunah chuan an hawn pawh hian a inkhawm lo mai la pawi lo, inthlah dah hi lo nuam em a ni kan tia, mahni leh mahni kha kan inthiam chawp a turu a, inkhawm lo pawh vanram kai theih tho chuan a zia phian hi te an tia ti hian a. Pathian kan hnaihna hi a tla hniam telh telh a ni ta em tih hi ngaihtuah tham a ni ta. Vawinia thupui kan hmang hi a fuh hle hian ka hria. Pathian hnaih hun hi a lo ni leh tlat mai ni. Kristian hlabuah hla kan sa, Hmanah aiin tunah ka hmangaih zawk che. Tih han sak te tunlai chu a inthlak sun awm rum rum. Hmanah aiin tunah ka hmangaih lo zawk che tih tur a ni deuh em aw te chhungrilah khan lo in x-ray theuh chhin mah teh u. Hnaih zawk tam tak chu kan awm ang a, mahse mi nawlpuiah hian hnaih loh nuam ti zawk hrisel chuan hetia mahni hna te han thawk thei a chhungkua han awm mai duh tawkna kha a lo lian thei hle mai a ni. Vawiinah hian Pathian hnaih kan mamawh a, Pathian chuan min hnaih sa reng. Tun kan inkhawmah pawh hian a u Pathian kha min hnaih turin beisei lo ang u, Pathian hnaih turin i inbuatsaih ang u. Pathian chet tir turin Pathian chuan min hnaih sa reng tawh a, chuvangin Lalpa vawiin chu ka hnaih dawn che. Hri vangin kan thi nasa tawh turu. Kumin chungah hian tuman ka dam hlen dawn a ni tih sawi thei pakhat mah kan awm lo a ni. Kan tawngtai sak te aia thi hma hi kan tam tawh khawp nia mawle in kan ngaihtuah chiang ai ang. Cancer vei hmanah Kanana kan awm lai 12 vela cancer vei kan tawngtai sak kha a la dam reng a. Mahse tawngtai saktu an thi teuh tawh. Kal hmasa tur kan inhre lo. Chuvangin kan kan nun hi a hlu lutuk a, kan nitin nun hi haw u hlu deuhin kan ti ro ro a nih chuan tih tak zetin Pathian hnaih ṭih a lo pawimawh hle dawn a ni tih a lang thei a ni. Vawiinah hian Pathian chu a lo hnaih theih tak miah em? Hnaih chi a ni em? Engtin nge kan hnaih ang tih te ngaihtuah ho ah kan han thlang a ni. Le Pathian thu thianghlim i ngaithlang u, Jakob-a bungli chang sarih leh chang riat ah, Jakob-a bungli chang sarih leh chang riat ah, Chutichuan Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu Diabola dodal rawh u. Pathian hnaih rawh u tichuan an in a hnaih ang che u. Pathian hnaih dan tur pawimawh tak mai min hrilh chu Pathian thu thuin awm rawh u, tin Diabol a dodal bawk rawh u tiin min hrilh a ni. Tin, Psalm 51na Psalm 51na Chang 70 Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmu si lovang. Pathian kan ngaih theihna turin Thlarau lungchhia tih tak zeta inthawi a pawimawh dawn a ni ang e. Tin, Pathianin engtin nge min hmuh? Vawinia lo kal te hi Pathianin engtin nge min hmuh? Inchhiar leh lawk teh ang. Isaia bung 43 chang lia, He thu hian mihring min ti hlu thin hian ka hria a, ka duh thar em em a, chhiarah pawh ka nei fo thin a ni. Isaia bung 43 chang lia chuan ti hian min hrilh a ni. Ka ngaia hlu tak in ni a, mi zahawm tak in ni bawk a, ka hmangaih bawk che avangin nangmahni aiah mite ka pe ang a, in nunna aiah mitin ka pe ang. Hlutna nei tawh lo ang ten kan lo inngai mai thei a. Rethei avang te, hriselna a that loh a natna benvawn kan nei vang te hian hlu tawh loh angah kan lo inngai palh hlauh ang e. Lalpa chuan ka ngaihah hlu takin i min ti ni chu. Mi zahawm i ni min ti bawk a. Chuvang chuan a ngaihah hlu tak kan nih avangin kan hnaih theih nan Lal Isua Krista min pe ni chu. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian ropui ber, keini mi fel lo te, mi sual te, tisual leh thin te kan dam tur leh Lalpa chatuan nun kan neihna tura Lal Isua Krista min pek avangin tukin zingin a tharin lawmthu kan hrilh a che. Nang hmutute chuan an lawm zei thuin an sawi seng lo va, Isua hmangaihna san zei hmututen an hre fo thin a ni. Chuvang chuan Lalpa kan Pathian, Chhandamtu hmangaihna ka hria, hmangaihna mak tak chu tiin nangmah an fak thin che a ni. Vawinia pawhin Lalpa i ngaih a hlu tak kan han ni ve mai te, i ngaih a mi zahawm kan han tling ve mai te hi kan va phu lo em, lawmthu kan hrilh a che. Nangmah hnaih dan tun hunah hian kan zir dawn a, khawngaih takin mal min sawmsak la, i kiangah i awm ngheng awm dan min zirtir ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Pathian fak hla sa turin Puar Lallawmsanga Amama lo sawm ang. Pathian Pathian hnaih te hi a mak khawp mai a, Pathian mihriat an nih tawh chuan lungawina a lo awm zel thei a, tu in pawh i chenna chu rap in chhawl buk ni se, hlimna leh lawmna a tel ve, van malsawmna hlu nen an ti a. An nei loh lam hian a ti buai lo a, an nei an lungawi tlat zel mai a, a lo mak khawp mai. Chu chu ni Pathian hnaih mite hlawkna chu. Vawinia hian a hmasa berah chuan Pathian chu hnaih dawn ta ila khawnge a awm? Ti ngaihtuah hmasa ta ila, Pathian hnaih rawh u a tia, a nih hnaih dawn ta ila Pathian chu khawiah nge awm? Eng ang ah nge awm? Engtin nge Pathian chu khawiah nge awm a kan hriat? Ti lai hi han sawi ho hmasa ta ilangin, Thuthlung hlui hunah chuan Pathian chu a hmel hmuh theih loh, Pathian hmel hmuh chu thihna a ni. Mosia kha Pathian hmel hmu teuh ber a ni mai awm ang e tih theih a, tah chuan a hnung lam a hmu a ni. Chutiang chuan Jakob-a te pawn an buan thinna a eng nge ni, khua a lo eng dawn chuan hmuh theih loh bawkin Pathian chu a lo awm leh a. Tin, thuthlung thar lamah Johanan Patmos thliarkarah khan a hmu a ni awm e. Amaherawhchu chu Patmos thliarkara a hmuh pawh chuan a hmel chu ni sat vang lai ang a ni a ti. Chu ni sat vang lai ang chu tian ni hi a lat teh reng nen kan la hmu thei mang lo a nih laiin ni sat ni sat dan chu pui tak a ni. Chumi ni vang chuan Johana kha a unconscious tawp mai, a hriatna a bo tihna ang a nih chu. Chutiang khawp chuan Pathian hmel hi hmuh hlauhawm ropui lutuk, thil ti thei lutuk a ni tlat mai a ni. Tah chuan Pathian ropui thil ti thei A, a hmel chu hmuh ngam lo khawpa sa eng ropui chu a ni si a. Engtin nge chutiang chu keini tehlul hian Pathian hmel chu kan hmuh ang? Engtin nge Pathian chu kan hriat theih ang? Chulai chu a mak khawp mai turu. Tichuan thuthlung hlui hunah chuan Sinai tlang dan a lo awm ta a, thil tha tih hmanga thiam chang tur khan dan a lo awm ta a ni. Ha aiah ha, mit aiah mit tih te, chu chu mihringin a tlin si lo va. Tihngaihna vang lutuka Pathian hmangaihna khat chuan a mihring vawinia a ngaih a hlu tak lo kal khawma te chhandam dan tur a ngaihtuah a, mahse misual a ngaidam thei si lo a ni. Misual a ngaidam thei lo. Chumi ni vang chuan mi fel kha thih a ngai ta a, tah chuan vanah parliament an thukhawm ta a ni an ti a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim khan keimahni min hmangaih a, kan hnaih ve theihna tur leh ama kianga kan chen ve theihna turin an ngaihtuah ho ta a. Tah chuan tih ngaihna dang an hre lo, leiah tum an han zawng thin a, tumah an hmu zo si lo a, tah chuan engtin nge kan tih ang tiin an ngaihtuah ta. Pathian chu. hmangaihna a ni a, Bible-ah kan hmu a, Pathian chu hmangaihna an ti tawp mai a ni, title a ni. Mi a hmangaih a pawn lo, hmangaihna kha a nihna a ni. Chutiang hmangaihna ropui tak nei chu ni vangin hetia kan an boral mai tur te, nun tha lo kan nei tur te hi a ngaingam thlawt lo atah chuan a fapa min pe ta ringawt mai a ni. Tah chuan Lal Isua Krista chu a ropuina zawng zawng nen a thil tih theihna te a lal puan an hlip ta a, chu laia mawi em em mai chu a lo kal dawn a, hla ah kan hmu turu. Lalpa hetah tlansa tam tak i nei, i tan a tawk lo mi? Lalpa zu kal ve kher a ngai a mi? An han tih pawhin Lal Isua chuan engtinge tih kha? Beram zawngin thlaler ah ka kal dawn a tia a insiam a, hmangaihna nen a lo chhuk ta a ni. Pathian hmangaihna chuan amah kan hnaih theihna turin min rawn hnaih hmasa ta a nih chu mawle. Chu ropui lutuk keinina kan hriat sel rual lova ropui lutuk chuan kan hnaih theihna turin min rawn hnaih a, mi rethei ber pawhina kan hnaih theihna turin ran inah tlawm takin bul a rawn tan a ni. Damdawi in a thlang thei lo. Chu ran in rim chhe tak, fel lo takah chuan Lal Isua Krista chu a rawn kal ta a. Ka ngaihtuah thin. Tun Krismas te khan ka rilruah ngatinge ran in a thlan le tih te ka ngaihtuahna a lo lian em em a. Chuta ka ngaihtuahna a lo kal zel a chu Pathian hmangaihna chuan ran in aia tlawm zawk pawh awm sela, Ran in aia tenawm zawk pawh awm sela, ran in aia bawlhhlawh zawk pawh awm sela, nangmah leh keimah min tlan nan hian a la piang duh dawn tho tho a lo ni tlat mai ni chu. Tichuan Kalvari tlangah min chhan dam a, tunlai hla lar tak kan hriat ang khan min hmangaih lo hi theih lova min rawn hnaih ta ringawt mai ni chu. Pathian hi vawn ropui em ti duh. Kan sual zawng zawng min tlan turin min rawn hnaih ta a, kan ko apianga ei turin a lo kal ta a ni. Van ropuina kalsana hero kha zero ah a rawn kal a rawn insiam a maw? Hero kha zero ah a rawn insiam a, tichuan mite hmuhsitin a awm a, chil chhakin a awm a, keini zero kha Krista thisen zarah chuan hero van khua leh tuiah min siam ve ta a nih chu. Chu Pathian ropuia chu a ni. Biak mai thei auh ei theiin a lo awm thin a nih chu. Vawikhat chu Rashtrapati Bhavan ah khan kan kal ve a ni kum khan ka sawi tawh emaw. Tah chuan India President awmna kan zu kal ve chu khawvela lal te hmuh an lo har zia chu harsa tak a ni. Delhi lum lai chuan degree 44 te a ni, chu chu Mizoramah a la awm ngai lo. Khaw lum lutukah kawtah kan intlar a, sipai lian pui pui fit ruk chuang ten min dap reng a, orbit tak ngil pawh pawisa chu sawi lo, wallet pawh a theih loh, orbit tak ngil pawh ken luh theih loh. Tah chuan min chek min chek mai nih chu. Chuan Rashtrapati Bhavan-ah Pu Pranab Mukherjee a hmu turin kan kal a, ta kan kal kawngah chuan tiang kan han kal thin a, min dap min a kan lut leh mai thei lo, metal detector nen tiang min dap reng mai a, kan kan nunhlui te kan chhungte zawng zawng pawh an chhui vek a, tichuan President kan va hmu ta, tah chuan kan hmuh dawn chuan tuman chibai loh tur, a chibai cheu nih chuan chibai a thiang lo. Tuman present pek loh tur, tuman lawmthu sawina pawhin pe thei lo an tia. Harsa deuh hian kan va inhmu ta, keimahni ang tiat lek pate reuh te ve tho hmu tur khan kan bei rei lutuk a nih chu. Chuta ka ngaihtuah chu leilam Pathian te hmuh an harsat zia, mahse mang an laia tanpui var tu hnai reng kan Pathian auh ei theih lo nei hi a vawn ropui em tih kha mi hmuh chhuah tir a nih chu mawle. Pathian lo that zia. Keimahni Lal Isua Krista zarah chuan inpui thiam ve theiin, kan duh hun huna auh theiin, Pathian chu hnaih theiin kan zingah Immanuel chu a lo awm ta, a lo ni reng mai a ni. Tichuan a nih leh engtinge chu Pathian chu kan hnaih thei ang? Khawiah nge awm a kan hriat? Kan tawngtai hian hei thil kan tih sual deuh emaw, eng emaw kan tih fuh loh deuh emaw, tawngtai te inkhawm te kan peih loh deuh a kan han tawngtai hian Pathian hi chang chuan hla deuh a awmah hian ka dah thin in ka hria. Lalpa kan ti hian khitah hei han auh ei fe ngai ang deuh hian ka dah thin a. Tin, Mizo ina van kan sawi pawh chu chu ni. Van te pawh hi ngaihtuah ngun a ngai khawp mai. Chung lamah nge awm hnuai lamah tih te pawh hi Keini pawh hi a nih deuh chuan vang a awm ve deuh tho hi kan ni aw. Lei hi a vir a nia, space ah ve tho kan thlawk. A chang chuan khutah te, a chang chuan khitah te tian rotation a ni ta a nih chu. Pathian awmna vang kan han tih pawh hian. ngaihtuah tur tam tak a awm theiin ka ring a. Tah chuan vanah chuan nang lo tunge ka nei tih kan kan tantute pawn an chhiar a, vanah awmin a chang chuan kan ring a, tichuan khawiah maw te awmin kan ring thin. Tah chuan Pathian chu khawiah nge awm sang 34 changriatah chuan tihian kan hmu a ni. Vanah han lawn ila chutah chuan i awm si a. Seol-ah mutna siam ila ngai teh chutah chuan i awm si a. Zing thla zarin tuifinriat thuk takah thuk te a va awm ila, chutah pawh chuan i kutin mi hruai anga i kut dinglamin mi chelh dawn si a, a ti a ni. Tin, Tirhkohte thiltih bung 17 chang 27 ah chuan, Nimahsela, ani chuan min hlat lo theuh sia tih a lo awm leh bawk a. Deuteronomy-ah phei chuan a la sawi hnai leh zual a, van atang khan insawn thla telh telh tiang zawng te pawn kan ngai theng a. A inhniam thla telh telh a, Deuteronomy bung 30 chang 14 ah phei chuan thu Pathian chuan a hnaih hle cheu a, in ka ah leh in thinlungah pawh a awm a ni. A ti a ni. Chuvang chuan Vawinia hian a aw hriat phakin a hnai fo ka tan a tha Pathian hnaih chu tia hla hla a kan sak thin ang chiah khan kan Pathian hi Pathian ropui thuthlung hluiah hmuh thiang lo, khawih thiang lo, chutiang anga puithiam ber pawh a hetah Biakin Thianghlimah an luh dawn pawn kum khatah vawi khat chiah a luh theihna hmuna Pathian an auh theihna kha mi zawng zawng nang leh keiin kan awmna hmun apiangah kan auh theihna turin a rawn intihniam ta a. Chuvangin Pathian hi kan hnenah a awm, kan zingah a cheng, engtik lai pawn kan be thei, kan au ei thei, min hnaih reng a ni. Chutiang anga hnaih ringtu nih chu a van thlamuan thlak em turu? Pathian chuan min lo hnaih kan zingah awm reng a ni. Psalm 34 chang sarihah chuan, Lalpa ṭihtute chu an velah a van tirhkoh ten an awmpui a, an chenchilh a, an chhanhim ṭhin a ni. Nang mai ni awm lo, van tirhkoh ten min awmpui ṭhin, min chenchilh ṭhin. Ringtu nih hi a thlamuan thlak em em a ni. Tin, kan thurin number pahnihna chuan Pathian nihna a sawiah chuan hmun tina awm tiin min hrilh bawk a. Chuvang chuan kan Pathian hi a a lo tha khawp mai, min lo hnaih hle a ni. Tin, kan ko he eng nge ni Deuteronomy-ah tho a ni ang, kan ko apianga Lalpa kan Pathian min hnaih ang a, anmahni hnaih thin Pathian nei hnam ropui tunge awm tih te kan hmu a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi ko apianga min hnaih thei Pathian a lo ni reng mai a ni turu. Vawiina kan zir thar tak a chu, Pathian chu i awmna hmun atang khan i ko thei reng, i biak phakin a hnaih reng che, i hlo thlawh pahin i be thei. A hranpain khawvel hi a bua nge ni, a buai zel anga, hna tam zel anga, biakina kan kal reng thei lo lai pawhin i hlo thlawhna hmunah i be thei a, i kalna hmunah i bu thei a, i mut hmunah i be thei a, chaw eina hmunah kan be thin a turu. Engtik lai pawhin Pathian hi i hnaih thei reng. Pathian hi kan hnaih thei reng. Pathian hi a lo awm reng zawk a ni. Dawr kan nghah pah te, engkim maiah hian Pathian hi Kan hnaih thei. Chutiang chuan vawiinah hian engkim kan ti a, Pathian hnaih ila. Mizo zingah biakinn chauha Pathian hnaih engemaw zat an lo awm thin a, chungte chuan an hnathawhna hmunah an hnaih lo avang khan thil sual an va ti leh palh thin a ni maw? Chuvangin kan hnathawhna hmunah kan hnaih reng, min awmpui reng, min chenchilh reng zawk a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. I hreawm lai ber te, i nat lai ber te khan Lalpan a hnaih reng che. I tan a tawngtai reng, i tan a dil sak reng che a ni. Krista avanga martar hmasa ber an sawi chu Stefan-a kha a ni tur. Min Lal Isua Krista an hmuh reng rengin a tlangpuiah chuan Lal thutthlengah a thu a tih kan sawi dam dan ber a ni. Stefan-a chungchang kha ama tana thi hmasa bera kha han en tai langin Stefan-a chungchangah khan engtin nge ni kha? Stefan-a khan van lama en tlat a, lunga an denna a nat dawn teh reng nen. Isua van lama en tlat a, tah chuan engtin nge kan hmu kha? Lal Isua Krista Pathian ding lama ding tih a ni Bible-ah chuan. Pathian ding lama ding an hmu a ni. Chumai awmzia chu Vainia hian i hrisel lohna avang te, lungngaihna avang te, Fate avanga i rum hian Lal Isua Krista'n Pa hnenah a duhsak thin che a ni. A lo hnaih ve reng thin che a, a awmpui che a, i tana tawngtai bang lovin Lalpa ta Lalpa hnenah a la dilsak reng che, a la dinpui reng che a ni. Chu chu hnaih la, nangmah hian chakna nasa zawk a lo chhuak dawn a lo ni reng mai. Pathian hnaih chu a van tha em? Chumi ni vang chuan hla ka duh em em nizan pawh khan kan sawi in ka hria. Ka hreawm laiin amana ang chhungah min pawm thin. Krista ka sual zawng zawng purtu chu ka hmangaih a ni, min kan lo ti thei ta ni turu. Kan hreawm lai leh kan lungngaih lai ber pawh min hnaih a, a ang chhunga min pawm thintu Lalpa hi a van tha em turu. Tunah khan kei pawh Pathianin hla thar min pe ve a, then chuan in lo ngaithla tawh a ngem aw ka ti a. Chu chu Zorema Kiangte khan a sa a, ka zawng zawng hian fak che a nuam Lalpa tih kha then chuan kan lo ngaithla tawh mai thei e. Ka inngaihtuah thin a, kam keimah nun te, Ka lo chawr chhuah dan te, tin kan chhungkaw nun te ka ngaihtuah thin a, kan tling si lo a Pathian rawn bawl tur te hian, tin keimah mihring mihrinna hrim hrimah pawh naupan lai atanga thil theihnghilh hrat lutuk mai, memory tha lo lutuk, chutiang ang chhungten lei tur an tih pawh a ni lo zawk lei thin ang kha, keria mahni pawh. Ka che chhe khawp mai mahse ka sawi chuan nakinah media an lo hmu leh pawlh ang tih ka ring ka hlau deuh a. Kohhran pakhatah khan thusawi turin min sawm a, ka rin ang kha ka inbuatsaih a, kan lut a banner ah hian ka inbuatsaih loh deuh mai sawi a ngai a, kan risk tak tak ang e a hahthlak khawp mai a. Chutiang chuan thil theihnghilh ching em em mai thin, fel lo, mi fel lo, mi sual ka ni chung chuan ka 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 eng nge ni biakin lam atanga ka haw, kan in lama ke a ka kal hi ka ngaihtuah Lalpa tunge maw ka nia mi hriat. Ngatinge Lalpa min hriat ve tlat le? Lalpa ngatinge khawngaih rawngbawlna te min pek le? Mi hre chiang ropui sia. Ka chhungte, ka chhungte pawh tunge maw an nih Lalpa? Daikil kar ami mual eng hmu pha lo, engvangin nge ka hmangaih che min tih tih hi ka rilru hian ka zawt a nih chu. Ngatinge Lalpa ka hmangaih che min tih? Ngatinge i fapa min pek ve ringawt? Engatinge khawngaih rawngbawlna te min pek? Chu chuan ka tlin loh na ka hmuh atang khan Lalpa ti te mah ni ila ka zawng zawng hian fak che nuam ka engkim hi i ta a ni ka hmangaih che ka hmangaih che ka zawng zawng hian fak che nuam Lalpa ka ti a ka ti chho ve loh loh a chuvangin biakina hian kei chu lam loh hi keimah chuan keimah bikah chuan ka ui thin a ni. A chhan chu vawiin hian engtin nge Lalpa hi tih ila a lawm ber ang tih hi ka ngaihtuahna a awm thin. Lalpa tan hian engtin nge nung ila a lawm a lawm ber ang, engtin nge ka hnaih theih ber ang. Chuvangin keia ban tawi tea Lalpa a lawm a nih chuan hei hian a hnaih tur a ni. Tin ka ti thin, lam chhan dik anga Ka fapa ten a pan min beng thin tih ai chuan ka pa chu Lalpa hma a tlawm thin, Lalpa fak thin tih te hi hre hrim hrim rawh se te hi ka ti thin a. A chhan chu tu lam tang nge ka ni tih hi ka chhungte pawn an hriat a ngai, tunge ka tan tih hi an hriat a ngai te hi ka ti a, keimah tawk te te chu keimah bika ka lo hmuh dan a ni. Chuvangin ka zawng zawng hian fak che nuam Lalpa mahni chu kan kan peng lek tiang. Hei kum 44, March ni 15 hian kum 50 ka ni ve dawn ta a, kan pastor te ang hi chu ni la ti ve uak tawh tur hi ka nia, a ka ti ve thei ta lo ria. Mahsela thawmhnaw man a tlawm hret a, a ziam deuh hlek a. Kum 44 kha ka lo ni tawh ni chu. Chuta ka ni zawng zawng hman kan chhut a, ni 1885 ka lo hmang tawh ni. Ka ngaihtuah Pathian tana ka hun pek kha kum 40 chhung ka ngaihtuah khan a tlem tlat mai ni chu. A fan insit awm e aw vanah hian ro mumal hi ka lo nei lo mai ang a tih kha ka ngaihtuah. Mihring dam chhung ka kum 70 a nia Bible a kan hmu a. Kum 20 chiah ka nei tawh tihna a lo ni dawn a. Tah chuan ni 7500 vel chiah ka dam tawh dawn. Tunlai phei chuan thih hun a la sawi thei lo leh nghal a, Luangmual thih hun phei chu Luangmual an thlanmual an chhutnaah chuan kan vengah chuan a nawlpui hi kum 50 an thi. Chuti ni chuan kumin chiah ka nei tawh thih nghal. Chuvah chuan. Ka zawng zawng a fak hi ka mamawh nasa tawh lutuk a, ka nitin nun hman hi i hlu taka hman hi ka duh tlat tawh mai ni chu. Chuvang chuan Lalpa tan hian haw u, kan nun hi engtinge hlu thei ang berin kan kan hmang ang, engtinge amah nen hian relation kan nei a, kan inhnaih ang a, ama tan chuan engtinge a ropui taka kan dam chungin kan nun ve thei ang tih hi ngaihtuah hi lo ngai ve tlat tawh mai ni. Kei ai upa tawhin awm ve nual mai thei a, coming soon ve deuh deuh kha a awm ve thei ta tlat mai ni chu. Tiru, coming soon deuh deuh kha hi kan lo awm ve palh thei tlat mai. Chutih hunah chuan i chanchin hi miten engtin nge an sawi ang maw? Veng pakhatah chuan Zo Pathiani te a awm a, Muan Khuanga te an awm a, a min an phuah chuan nalh ka ti tlat mai ni chu. Zo Pathiani han tih te kha Zo Khawveli, Dawzari han tih ngawt te nen chuan a inang lo khawp mai. Min an hmuh dan kha a tha riau mai ka nia. Ki kawnpuiah khian mi pakhat a awm a, Tom John an tia, a lawm ve em em a. Mahse, an hriat chian chuan sap hming emaw tih kha a that chhe lutuk in a lo Tom John thin kha a lo nia. A lawm leh lo khawp a, tunge he hming hi min phuah a tia, a vei vut vut mai a. An tia an sawi hi ka hre thin a. Mite hian keimahni hi engtin emaw chhinchhiah min nei thin turu, engtin emaw hmuh dan min nei thin, Pathian hnaih hmuhin min hmu em? Zokhuangi maw han ni te aw mi hlim han ni te kei chu a ropui ka ti tlat mi tum nih ah chuan mi hlim nih te hi a van ropui ka ti. Chutiang chu a lo ni. Chuvang chuan he kan dam chhung tawi te hian Lalpa hnaih a kan zawng zawng a amah fak hi a lo pawimawh khawp mai. Tah chuan enge Pathian kan hnaihna min dal thin tu tlem han sawi lawk teh angin pakhatna chuan Chhandamna chungchangah hian kan buai niin ka hria. Tlem ka sawi duah a lo, tlem a lo in lo pawn. Piangthar a chang chuan Mizo ah chuan piangthar niin ka inhria a, a chang chuan piangthar leh lo niin ka inhre thin turu. Kan tawngtai that deuh chuan vanram kai thei mai ang. Tawngtai kha leh deuh inkhawm kha leh kai leh lo mai thei. Kan fate pawh chu chu kan tehna a ni turu. Pianthar chungchang tlem kan kohhran thurin tlem an sawi kan duh ni chu. Vanram kal hi kan tam ka ring. A duhtui viau dawn nia te khan an tia dik a dik chiah. A nih takah chuan a duhtui zo tawh lo Lal Isua min pe ni. Mi kan va dawr dan reng rengah hian i zu nghei sim la vanram i kal ang. I drugs tih sim la vanram i kal ang. An harsat ber sima Pathian hnaihtir kan tum a, a approach a dik lo a ni. Kan fel thei ngang lova Lal Isua kan felna min pe zawk alawm. Tah chuan engtin nge ni ta ang chuan? Sual chu a rem ta ni, rem si lo. Engtin nge ni ang? Ti hian en chin ang. Kan Kohhran thurinah chuan mi chhandam fate chhandam Isua Krista Lal leh Chhandamtua pawmtu nu leh pa chiah kan baptist thin. Piangthar te fa tih a nih chu. Piangthar te fa chiah kan baptist si. Ring lo mi fa kan baptist ngai lo. Tichuan ringtu fa kan baptist avangin an fate chu rinna ah kan hruai lut a, kan baptist a. Baptist hi chhandamna, baptisma kan chantir hi chhandamna a ni lova, chhandam fate chhinchhiahna a ni. Chhandam fate, chu chu Bible-a kan ṭan chhan chu thuthlung hluiah ni riat nia serhtan a lo ni a, naupang an serh an tan a, Pathian thuthlungah Israel mite an lut a, chhandam fate an ni ang khan keini pawh Marka ziaka kan hmuangin naupang te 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 ka hnenah an kaltir a, hnar su vanram chuan ta ni sia a tih te khan a tam chu. Chuvangin kan kohhran ngaihdanah chuan Chu hemi kan inkhawm hruaina bu helaia kan hmuah hian Pathian biak inkhawm hruaina bu phek 91 na hian naupang thi chungchanga kan ngaihdan kan kohhran chiang takin kan ziak a ni. Chu chu hei hi ni. Kum 14 an tlin hmaa kan fate an tih chuan an thlarau lam nun chu nu leh pa ringtute rinna an tlawm anga vanram an kal dawn a ni tih hi kan kohhran inngahna a ni. Mahse mi tam tak hian camping an nei piangin min pianthar nawn tir an tum ziah a, pianthar sa pianthar that leh ngai khan kan bei nasa lutuk a, chu chuan min ti buai ta a ni. Han ngaihtuah la, ringtu nu leh pa rinna hruai nufa kum 14 tlin thlengin vanram a kal dawn. Chuan dan chungah kan lut a ringtu puitling a nia rinna la thei chiah vanram a kal leh lovang. A thei a ni. A ni lo hrim hrim. Vanram a kal dawn alawm. Vanram, Lalpa hi ka duh leh ta lo e tih chuan vanram kal tur heta piangthar a kha maw? Piangthar vanram kal tur kha vanram kan kal lo tir leh ringawt a, tah chuan thil tih base bawk khan i fel lo lutuk a, i fel lo lutuk a kan ti leh ta thin a. Tah chuan Nikodema pianthar anga pianthar tir kan tum a ni. Nikodema chu tuiah leh thisenah maw thlarauah a la a la piang lo tih kha a ni ta. Han ngaihtuah la, Isua hun lai khan Isua'n kum thum chiah rawng a bawl. Tuiah, taksaah, thlahtuteah Nikodema kha a piang thar hman lo lawm, Isua Krista ah. Mahse keimahni hi tah chuan pianthar that leh kan tum a. Kan silotin a neih hi chhandamna team a siam lo a, revival team a lo a siam. Kan hrethiam em? Chhandam fate in revive kan ngai mai chauh zawk alawm. Maw? Chhandam i ni reng a, Pathian i la duh reng a vanram i kal dawn. Chuti chung chunga vanram kal turin a kan ti tha peih lo hi Setana bumna piang thar leh lo emaw kan inti ringawt zel. Zu vawi khat a va in a, chhe der emaw inti mai. A ni lo, a tisual palh a, a lo kir leh thei reng alawm. Chulai chhandamna chungchang kan hmuh dan, piantharna kan hmuh dan hi tlem kan siam rem a ngai a ni. A dawt leh chuan Diabola hi bumtu a, tichhetu a, dawt min hrilhtu a a nih avangin i Pathian hnung zui hi channa emaw min tih tir thin. Kan tleirawl lai pawh khan Pathian hnung kan zui a, kan hnaih dawn a, min hnaih tir lo leh thin tu chu i rinawm tak tak zo lo ang. I Pathian i zui chuan eng nge ni a nuam lo ang, a boring ang. Tin, i re thei ang tih te kha a ni tlat. Setana hian min bum thin. Lal Isua Krista zui hi Min hrehawm tuara an zui hian hrehawm an lo ti reng reng lo. Malsawmna an lo chhiar zawk. Tah chuan engtinge hla te pawh kan hmuh kha. Ka Lalpa nung zui chan na emaw ka lo ti. Mite ngaia beidawnna lo thlenin maw? Mahse, malsawmna a lo ni zawk si. Pathian rin hi malsawmna a lo ni zawk daih. Mahse Setana hian Pathian kan rin a, eng emaw kan tihian dik ve ngam lo a kan awm te hian rethei dawn tlatin min ngaihtir thin. BPL family kumah pawh ka sawi tawh kha. BPL family nih dawn lo chuan rethei dawn tlata inngaih. Dik lo a thil tih kha Puitlinna zawk, dik lo a thil tih kha nawmna zawk, nitin ei khawp hmuhna zawk niin kan ngai tlat. Chawng zawng pawh hawisan lo tu chuan tia dik ngam te hi lo awm, mi van nei lo ni zawk. Chuta Pathian hnaih ngam te chu an lo ropui zawk a ni. Tin, mi thenkhat chuan Pathian kan hnaih theih lohna chhan chu Amah aiin a malsawmna kan duh zawk thin vang a ni. Mi tam tak dam duh ho hi a mak khawp mai. Isua aia damna duh an tam khawp mai nia mawle. A Isua duh tel lo hi mi tam tak kan awm a. Chuvang chuan kan hnaih tha thei lo. Han dam leh pawh nia kan hnaih leh peih chuang lo. Ka dam leh hun chuan chuti chuan ka awm ang kan han ti thin a, kan awm thei lohna chhan hi maw? I damtu aiin damna kan duh thin vang a ni. Chu chuan min hnaih tir thei lo a ni. Tah chuan Pathian kan hnaih dan tur tawi te han sawi leh lawk tai langin Pathian kan hnaih theihna tur chu helaia Bible-ah Jakoba bungli chang salia kan sawi ang khan Diabol a do dal rawh u ti. Kan nuna Diabol a sual hnathawh lo kal kan do dal hian Pathian kan hnaih thei dawn a lo ni reng mai. Diabola kan do dan a ngai a ni. Pathian thu chuan khawvel thian nih hi Pathian hnaihna dantu ni tih min hrilh a ni. Khawvel thian nihna laka ta hi kan tlan chhuah zel a ngai a ni. Mi tam tak chuan damlai mi hausa thih hnu la zara nun neih kan duh thin. Mahse Lalpahnih rawng a bawl kawp theih tlat loh mai. Vawinia pawn duhthlanna ruamah Lalpani chhana a nghak a ni. Damlai mi hausa naupang pakhat kan Sunday school an tia an phar tir tunge a Lazara tunge mi hausa ni duh zawk a tia naupang pakhat chuan a kei chu a pahnihin damlai mi hausa thihnua Lazara nih ka duh a tia a thlang thiam hle mai. Kan nunah hian a tak takin kan thlang ve thin lo maw? Dam lai chuan a theih theih ham pawlh hreh lo mi hausa ang tih hnu erawh chuan vanram kai leh duh kan lo ni ve palh em? A theih loh duh kan thlan ngei ngei a ngai a ni. Khawvel mite tiang ti thin te, mi rethei te hmangaihna nei lo te, dik lo taka rorel te hi Diabola do dan lohna a ni. Tunlaia pawimawh em em chu ro kan relna hmunah pawh hian milian te emaw tute emaw zah avanga dikna sawi lan ngam loa ngawih mai mai te hi Diabola dodal ngam lohna pakhat a ni. Rorelna hmunah te hian kan dik tur a ni a, roreltu kan ni pawh inchhungah pawh ni ang chu turu fate pawh hleih neih te a lo awm mai thei. Chutiang chu ni kan ram pawhin a mamawh chu Diabola dodal a hnathawh chinrala hi a ni. Mathai bung 15 chang riatah khan heng mite ho hian an kain min ṭan a, maw, an kain min chawi mawi, an thinlung erawh chuan min hlat si a ti a ni. Vawinia hian rawngbawltu hlang kan ni bawk a, tlem kan sawi duh chu ṭawngṭai mi tak ka aṭang fel tak tak kan awm ka ring a, ṭawngṭai kha ka sawi chhe dawn miah lo, a ṭha kan nunna Pathian kan hnaihna a ni. Maw, ṭawngṭai mi tak vawksa leina ah a nak Va la chat chat ngam nih te hi a tha ber dawttu ni mai thei. Tiru, Pathian thu avanga miin a leng ngai lo, by election leh election a miin a leng de de nu te in lo awm em? Chanchin tha avanga in len ngai loh chuan campaign avangin I nunah enge an hmuh ang? Tuirial bial ka nih ve avangin inthlan kha ka lo thlir nasa khawp mai. Han inngaihtuah teh. Nizan ang chiah kan Juda Iskariot angin i Isua hi i lo hran ve reng lo maw? Han ngaihtuah mah teh. Pathian hnaih tur chuan chu chu a ngai ve tlat mai nih chu turu. Mahni rawngbawlna hre ranin tute emaw hi i lo sawisel thin em? I chanvo kan felna hmang hian mi a lo rah beh theih khawp ni maw le? A mak khawp mai. Fate kan han hau pawh hi tunlaia Pu Tluangtea thusawi ang deuh hian kan thawhhma pawh hi tho tlai hauh nan tiang deuh hlek maw? Kan thil ti tha ti kan thil ti tha thi thil ti tha lo te hrik nan Maw? Kan inkhawm tam te inkhawm peih ve lo te hauh nan a lo nih lek chuan a tawk zo dawn lo nih chu. Maw? Chutah chuan engtin nge ni kan tih zel ang turu? Thinlung, thinlung a thianghlim hi a pawimawh khawp mai. Mizo zingah hei keimahni ai ho hian a bula Pathian dah pawimawh ve si a tawp a zuih ral hi kan tam em em mai ni chu. Vawikhat chu North East Sports Games ah khan Mizoram a kan thlen a, kan hmanah an cham chung khan ih ka tel ve a ni. Champion lawmna ka tel ve a. A tirah chuan kan ti uluk khawp mai a, chantu te kan siam ve thlap a, an tan a tha hi kan ti em em. Pathian vanga he nehna in nei a ni kan ti a, nuam kan ti a. A rei tel tel a, an rawn phawrh tak tulh tulh a, kan ho tulh tulh a. A tawp lamah chuan a a sipai lal leh lal lo zawk a inkuah thuak thuak a. Kan ta lal tawngtaina sawi chi khan kan chin tawh lo reng reng. Tawngtu nen khan tawp kan thleng zo ta lo a ni. Han ngaihtuah thei la turu. A tirah hi chuan Pathian hi kan han lam thin a, mahse kan nun tak tak min hruaitu leh nunpui tur hi chuan a tawpah kan zuih ral duh khawp mai. Chhung inkhawm te pawh hi ni turu. Ho, i ti lawk ang u. A tawngkam te hi ka vei riau mai ni. Hawi i ti lawk ang u, kan tlai tawh thei mai nia. In ti kan ti ve ngai em? Kan dah lai ni lo deuh ka ta hriat mai ka nei ni chu ka ka zak deuh hlek thin a keimah zawk hi. A nu nu ber hei an an hmanhmawh tak tak mai an chuan sem ru kha ha dai dawn an ti zung zung ru. A chang chuan a pui chawi hmun an ti mai ang. Inkawmna hmunah khan chaw ei zawk tur nia. A nihna tak chu kan ngaih pawimawh zawk hi a hriat deuh em aw tei ka ti thin. Tru, tah chuan engtin nge khalai khan tan lak zel a pawimawh. Tah chuan Jakoba'n Pathian kan ngaih theih dan a sawi chu sual sima Lal Isua thisa thisena intleng fai turin min ti a. Isua Krista thisen hlutna hre lo tan Pathian hi a hnaih ngawt theih lo a ni. Tin, thinlunga lungchhia Psalm 51 khan kan hmu turu. Davida kha Pathian mi tak a nina a tisual ve thin. Kan sawi duh chu Kristian chhungkua hi hman deuh khan kan ni kumah kan sawi tawh a, khalai kha kan sawi leh duh chu Kristian chhungkua hi hei kuminah Central KTP in min ziah tir ve a kan han zir ho a, hei KTP lama kan hotute pawh an awm a. A bu ka buatsaih ve lai khan Kristian chhungkua Bible ah hian I tunge sawisel bo Kristian chhungkua kan zawng tiang ka ziak tha deuh kan ziak tiang ka ti a. Bible hian Kristian chhungkua fel deuh ka mi zawng tak tak mai ka hmu lo reng reng. Davida te kan tia a Pathian in a fak ropui sia kan tia ani pawh mi nu ui reng tual that Nova te Lota te kan han tia a an ni pawh an lo famkim leh chuang lo. Wenia hian famkim te kan tum lutuk ange. Famkim lohna khevrelah hian Lalpa vuang takin, mahni inphah hniam takin, thinlung lungchhe takin vanram kan lut tur zawk a lo ni. Insit suh, insit suh, inchi chak rawh. Tute emaw fel lo pakhat an lo awm vang khan lungngai duh suh, vanram kan luhpui tho tho ang. Kan luhpui tho tho dawn. Chuvangin thinlung tlawm taka Lalpa kan bel a, kan auh tlat chuan Lalpan min chhang lo thei lo zawk hi lo ni. Helai Psalm-ah pawh hian kan hmu ni tur. Lalpan thinlung lungchhia te chu a hnaih thin a, rilrua inchhir apiang te chu a chhanhim thin, a ti a. Tah chuan Pathian kan hnaih theihna tur chuan thinlung submission mai tih ve satliah awm turu i nu ho hi an fel em em na chu nu ho thatna chu sawn naupang piang enah hian nu ho in duhawm em em ka ti. Nu ho chu hei sawn min kan han nei a, a pa hriat a pa ten a inneih eng emaw an han nih a inneih loh deuh te hian ka han tia. An pu ber a pa nih tir kan han tum a, hmelchhe te te a pa ang miah lo pawh kha awi a pa siar a pa siar kan han tihsak hram a, kan rilru hi tha hi ka tia a nih tir hram a kan tum thin a maw kan nih loh ang deuh lek te pawh kha chutiang chuan Pathian kha a hemi naupang fa kan han en te hian a lawmawm ang reng hi ka ti thin a tah chuan Hei mi an nihna aia a tha zawk a kan va hmuh ang chi te hi a lo pawimawh khawp mai turu. Hniam tak atanga mi tia kan han indawr te Pathian kan dawrna ah pawh turu Pathian a inhawng thin. Kan rilru inpuang lo a thusawi hi awm a ni turu. Kan rilru inpuang lo a thusawi in ngah ve tho mai thei turu. Kan rilru ni chiah lo mi kan fak te pawh awm thei ang a. Tah chuan Pathian hi erawh hi chu kan rilru ni lo hi hrilh loh tur a ni. Thinlung lungchhia hmangaihna nen a khawngaihna kan dil chuan Lalpan min ngaidam ang a, kan ram a tidam ang a, keimahni pawh min tidam dawn a ni. Inngaitlawma kan tawngtai a Lalpa kan dil chuan vawinia hian kan chhungkua pawh a tha zel ang. Chutah chuan Lalpa hi tuarna hmang a nih pawn engtin pawn kan hnaih tur a ni. Jakob-a bung li changkua kan chhiar zawm khan engtin nge kan hmuh kha? Pathian kan hnaih loh ai chuan lungngaihna te, hrehawmna te, mittui tlakna a a lo awm a nih pawn inngaitlawm taka Lalpa hnaih turin min ti a ni. Tih tak zeta Lalpa hnaihtute Pathianin a hnaih thin a ni. Bartimaia kan hria a, mitdel a ni. Isua kal, Isua thawm a hria. Chu Isua thawmah chuan a lo au ve. Zirtirten an lo hau. Zirtirten an lo khap, Isua au suh an ti. Rawngbawltute hi helai hian pakhat chiah kan sawi chu, mite Pathian hnaih tur hi kan lo hau palh ange. Zuruite an rawn inkhawm ve hian enge nam chunga inkhawm te kan lo ti palh ange. Biakin hi mi felte biakin a ni lo va, misualte biakin, Pathian mamawhte biakin a ni. Helai pawh hian zirtirten an lo hau a tih awm tlat mai ni chu. Zirtirten an lo hau, Isua hnaih ve lo turin an lo ti a, Rabboni a ti chung chung pawn lo hnaih ve suh ti. Mahse engtin nge a ti kha? A au zual sauh a, a ti. Vawinia hian Pathian in a au ei lo a nih pawn au zual sauh rawh. Rabboni hmuh che ka duh ni, Lalpa hmuh che ka duh ni. Chutah chuan Pathian kha Lal Isua khan a hre lo theih lo. Tah chuan engtin nge ka ti duh ti? Rabboni hmuh theih che ka duh. Lalpa nang hmuh hi ka duh ni. Tah chuan ti hian ti ta ni chu. Engtin nge ti kha? Aw ka ti dam che ti miah lo ni aw. Tah chuan engtin nge kan hmuh? A puan a pawt thla ti. A dam hmain a puan a pawt thla. A rinna in a kal ta a, a lo kal thei reng mai. A ti dam ta a, kal ta a, a puan a pawt thla ta a, a ni lo. A inthuamna ber a pawt thla a, tichuan rinna in an kal a lo kal thei ta. Isua'n ka ti dam che pawh ti lo, i rinna i dampui a ni a ti. Pathian rinna hi kan dampui thin. Rinna tel lo ringtu nih a ho ka ti tlat mai chu kei chu. Tunlai pawh hian rinna tel lo ringtu mi kan awm teuhin ka hre. Hlauhna ina tihbuai zawk kan tam khawp mai. Timothea thawn hnih bung khat chang sarih ah chuan Pathian chuan hlauhna thlarau min pe lo va. Thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel taka tih theihna thlarau min pe a ti zawk a ni. Rinna tel lo ringtu nun tih tak zetna lo chuan Lalpa a ṭih theih lo a ni. A tawp berah chuan Pathian hnaih, Pathian kan hnaih dan tur ber chu inlaichinna atangin a ni. Inhmangaihna a ni. Relation a ni. Pathian kan hnaihna tur chuan relation a ngai. Tah chuan Nupa ah hian a chiang khawp mai. Nupa kan han awm a, ah in ni ve tho in ka ring a, kan inngaihzawn lai chuan Duati te kha in ti ve a, nang i ti ve ngai ang ka hria a, Queen of my heart te kha in tia lehkha in thawn leh khan Queen lo ropui se ang ve a te kha, Queen nia. Tah chuan Queen of my heart te kha kan duh ngawih ngawih te kha kan han inneih a, inneih tirh a kan induat teh reng nen tawh inneih tirh kha ah chuan ah hmangaih te khan tia bawi te khan tia fa pathum a neih chuan tawh a hmun phiat in ken rawn rah leh chuan mawl mi chheuh chheuh mai van lal hmangaih ka inhmangaihna te lo nep sawt khawp mai a. Hmangaihna te tuai thar te hi lo ngai ve khawp a, len zan apiang chuan han in muah te kha kan han ching deuh thin a ni. Nangni in ti kha tawh mai u te Hmangaihna te renew tur nia, Pathian hmangaihna lo chauh pawhin mihring hmangaihna hi Pathian hmangaihna ania, lo renew ro zan in chu aw in pa te chuan eh A rau chiah chiah ang ti hrim hrim ang chu. A rau tehna kha ni ve nia tawh. Kan inkhawm a kan tui viau a dar sawmnu lama kan haw te hian an lo lawm vak lo, rau an ti ve miah lo. Kan vengpa pawh rilru sawiah hian nu ho in ti rei thei deuh nge ni ka hria a. A dar sawm vela inkhawm a haw chiah an paih van rami kai pawh a ring lo em. Chumi awmzia chu relation a thi tihna a ni. Maw? Chuvang chuan hmana kan uar ang deuh kha uar tur a ni. Umm zaninah mama pa tih pahin an kut te han khawih leh neuh neuh chin te eh tih zir ve leh fe chu ngai tawh mai thei tawh a, habal te pawh khan han inmuah ve leh tho chu a chuan a thil hi inthlak leh kan sawi tumna pawh relation a ni hmangaihna hi maw relation a ni tlat a tak tak a nia chumi ni lo chuan e thla khat pawh inzin bo san mai la i pa chu rei tawh mang e kan ti ngai lo ni. Tiraw? Kan inhmangaih chuan khum khatah kan han mu a tiraw? A nuam. Mahse, chu inhmangaih renga chu kan relation an chhiat chuan tiraw? Khum tlang ve ve ah hian kan hlam a, kan mu zar mai a. Tiang zar lah hian mut a chhuak duh miah lo leh nghal a. Kawng a kham in kawng i kham vek zun a lo chhuak kan tho them them a, kan intlawh duh tawh bawk si lo a, hnai te a mu pawh hi kan inhlat khawp mai a ni. Tiraw, hnai te a mu hi a inhlat theih khawp a, in ni ve tawh chuan nangmahni a chiang ve in ka ring. A tirha puan inzawn te kha a lum lutuk kan puan sin duin ang lo te khan te puan hrang te sin te pawl te pawh hi awm ve tawh a ni aw. Chutiang vel te chu a lo awm theih khawp mai a. Tichuan, kan relation a chhiat chuan hnai te ah hian kan inhlat tlat mai a ni. Pathian pawh hi maw kan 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 inkar a kan inhmangaihna a chhiat chuan maw biakin a inkal mai la kan inhnaih thei miah lo. A duh loh zawng anga kan awm chuan kan hnaih thei miah lo nia mawle. Chuvangin Pathian hnaih tur chuan amah nena kan inhmangaih a ngai. Amah nen kan hmangaihna kan tuai thar a ngai. Amaherawhchu chu kan pasal kan hmangaih tak te, kan nupui kan hmangaih tak te chu khaw hla takah pawh zin mah se la, a mihring inhlat mai la, rilru a inpawh tlat mai turu, hnai te awm ang chiahin kan awm thin. Hnai te a awm ang chiin kan inngaina, kan in phone lawm lawm, an chhuak chiah khawngaih thlen tawh ni thleng khan an tan ta tru. An thlen hunah min rawn hrilh ve mai awm tak hi. I thlen tawh, i rui em, i chuti em, i mu thei em? Kei pawh ti, hei vawi hnih chu min rawn phone tawh a, chuvain kan relation na tha ni nga te ka ti ang. A rawn sawi hmasak ber chu, a zin chhuak zawk ni hian kan intheihnghilh duh ni hi a rawn ti nghal ringawt a ni pawh. Chutiang deuh leh chuan relation chu inhlat mai la kan inhnaih tlat turu. Chumi awmzia chu Pathian Pathian kan hnaih tur chuan kan inngaihzawn a ngai. Lalpa kan ngaihzawn a ngai. Kan hmangaih tih kan hrilh fo a ngai. Maw Lalpa ka duh che nia, Lalpa ka hmangaih che, Lalpa i tha nia tih hi hrilh reng tur a ni. Kan lo hrilh kha ve. Nu ho ah pawh hian. i phun nasat poh leh mi i rel nasat poh leh i rilru a hah ang. Rel kan ngah poh leh i natna nat zia i inhrilh hnem poh leh i dam thei lo ang. Kei chu ben vawn tawh ania kan thiam deuh an sawi hliah hliah hi chu e i ben vawn hle ni hi tih mai kha a chu a awm leh leh thin. Dam thei a mawi hian an insawi tawh lo zet a, an sawi thiam lutuk chu e mi pakhat hmeichhe dam lo pakhat a a nat dan an sawi chu en teh uia hei en teh heta chuan ka lu atang hian tian a zawh tha zei zei a an ti a sawi thiam lutuk hi a tawngtai leh tu tan hian a huphurh awm ngawih. Eh ka pi chu dam tawh lo ang tih mai tur khawpah hian an dam ngaihna awm tawh lo ka ti a. Kan natna kan chang tlat thei ve tlat mai ni chu turu. Mi ka dam lo kan vat lo a, ka pi dam a thiannu i thang i dam leh mai ang kan tih te hi tiraw kan han dat ve chuan kha kha inhrilh ve tur a ni. I inhrilh ve ai. I dam loh hian mi i va hrilh kha hrilh ve thin ang che. I dam leh mai ang Pathian zara, ka tha leh mai ang Lalpa zara ti tur nia. Kan dam loh hian kan pawm em em a, aa hei chu kan ti thin a ni. Chuvang chuan kan sawi duh chu Lalpa i pawl tam a, i hmangaih thu i sawi a, a ta i ni tih i hrilh fo a maw duati te ang chiah a kan inhmangaih a kan inhnek reng chuan min hnaih lo thei lo, amah hi min hnaih sa a ni. Chuvangin Lalpa hmangaih thar che ka duh. He khawmpuiah hian Lalpa ka hmangaih che thih hrilh thar ka duh. I pasal hmangaih thar la, i chhungkua hmangaih thar la, tichuan Lalpan a hnaih ang che. Maw? Lalpan a hnaih ang che. Chutah pakhat chiah. Isua an khen beh khan turu. Isua an khen beh rual khan mi pathum an khen beh ta turu. Tah chuan mi pathum an khen beh ta Isua laiah awm a pakhat a, a vei lamah ding lamah. Isua chu an hnaih e. Pathian an hnaih sin. Tiraw? Pathian hnaih ve ve tute a tawp an nun kha zu in ang miah lo a mawle. Hei hi Pathian hnaih awmzia chu ni. I taksa inkhawm mah la, Lalpa tih tak zeta i pawl lo a nih chuan Pathian i hlap thei sin. Tawngtai thin mah la, sual ti reng chunga sual zak zeh tlat chunga i tawngtai laia eng emaw i hriat chhuah tlat chuan Lalpa i hnaih thei tlat lo tawh. Min min tawngtai rawh aw an tih laia a tawngtai tur chi pawh ka ni bik emi tia i rilru a rawn hrilh che kha vawiin i kalsan ngai chu ni. Ramhuai na tihbuai kan kohhran hruaitute mi rawn ko, mi rawn tawngtai sak teh. Saw ramhuai pai in saw mi puan a ching rauh leh nghal a, an ti a, thiani kal zawk teh, nang puan tur i nei tlem deuh ang ti rilru hian ramhuai khan min lo puan reuh a, a tawngtai tu zawk kan zak haw leh mai ang a. Chutiang an awm a i rilrua eng emaw i hlauh kha i paih a ngai. Lalpa i hnaih theih lohna lai ber a ni ka ring. Chumi Lalpa kan hmangaihna daltu apiang kan paih ngai. Tah chuan engtin nge kha misual pahnih khan thil tha an ti hman lo a, mahse kha pa khan engtin nge tih? Isu, i ram i thlen hunin min hre reng rawh aw. A thinlung leh tih tak zeta a dilna a hria a, tah chuan Isua'n a chhandam a ni. Isua chhandamtu tih hre reng khan intidam la keini pawh min tidam ta che, selfish lutuk a Pathian thil dilna a ni. E dam ho ila tihna a ni. Chu chu Lalpa hnaih lo thinlung chu a ni. Chuvangin Isua hnaih reng chung hian relation kan neih loh chuan kan be ei thei lo a ni. Pathian be ei turin amah kan hnaih a, amah kan hmangaih a ngai a ni. Mi thenkhatin kan testimony te chu kan thenawmten an hre chiang ber ang, kan thenawmte zawt mai rawh u te kan ti thin. A dikna chen a awm ang. Kan thenawmte pawn min hria. Mahse, kei chu ka ngaihdanah chuan kan testimony hi ka thenawmten an hre chiang lo. Ka hre chiang ber. A chhan chu Pathian nena inhmangaihna chu inlaichina a ni. Relationship a ni. Pathian nena kan relationship hi ka thenawmten an hre lo reng reng. Kar khatah inhmuh mang loh te kan nei nia. Chungu chuan engtinge ka chanchin an hriat ang turu. Ka testimony chu keiman ka hre chiang ber. Pathian nena kan inlaichina chu keiman ka hre chiang ber ang. Chuvangin nangmah ni hre chiang ber. Pathian nena inlaichina siam tha zel turin vawinia a tawp bera kan chah duh te chu he love story bu Pathian hmangaihna hlu tak i nihna, hmangaih i nihna, chhandam i nihna, mi fel ei puanna bu hi ngaihnawm takin lo chhiar zual teh ang. Hei i tan Pathian hnaihna kawng tha lutuk a ni. Hmannia kan venga nu pakhatin. A sawi chu Bible i chhiar chhuak zing khawp a, a chhiar a chhiar mai a, i ti tha hle mai ka ti a. Chutah thusawi chu ho deuh tha deuh a awm a, aah ka tui em em lam pawh a ni lo, mahse ka la tar dawn a, Pitar Bible kawm neuh neuh nih hi ka duh vangin Tunah hian ka inzir lawk a ni, a ti. A tha ka va ti u ka ti a, chhiar chhuah chhan a kha hei ka tui lutuk a ka chhiar chhuak ta ti ni lo. Peter a ka ni anga mi min pawm peih loh hun te, ka len chhuah peih loh hun te a awm dawn a. Chuvangin Peter in tia Bible an lo chhiar neuh neuh hi i a mawi ka ti a, chutiang mi nih chu ka tum avangin Bible hi ka thiam tawkin ka chhiar a ni, a ti a. Chu chuan mi fuih, mi inspire khawp mai. Nakinah ka theih loh hunah, Lalpa ka hnaih theih loh hunah Aman min hnaihna turin haw u, Pathian thu hi i kawm ngei ang u. Tah chuan Lalpa kan lo hnaih thei dawn a lo ni. Tin, tawngtai hi telephone ah a network a signal chak ber an ti. Tawngtaina hi telephone man hla thei ber a ni. Vanah a lo awm emaw, khawiah pawh kan fate an awm a ni emaw, tawngtaina hi signal tha ber a nih avangin Tawngtaina in Lalpa i hnaih zel ang u hian. Lalpa, nangmah bel turin ka lo kal. I tha si aw, ka inhnahna i ni. Nangmah hi ka nunna i ni tia Pathian hnenah kan inhnaih, amah kan hnaih zel hi Pathian kan hnaihna tura pawimawh tak chu a ni. Tin, tunlaiin kan inkhawm thei lo ni pawn YouTube lamah Pathian thu chah tha tak tak a awm a, heng ngaihthlak tam te hian Pathian hnaihna lamah min tanpui thin. Chutih lai erawh chuan YouTube a Pathian thu tha tak tak hi tute sawi nge tih hriat fo bawk tur a ni. Chumi ni loh chuan thurin a kan hne loh chuan a sawi hnuhnung apiang te sawi a thlek palh a awm a. Thurin Presbyterian ho thurin nei anga kal te sermon lo ngaithla tam tur pawn kan inchah duh a ni. Tin, Mizo te hi Pathian ina min pawlna ber mai pakhat chu Amah fakna la ah hian a ni. Bible aina chang chuan min pawl hnem mah mah maw ni tih tur khawp a awm thei. Chuvangin Pathian fak hlain amah lo hnaih fo rawh u. Pathian fak hlain lo feel ula, Pathian fak hlain amah lo chawi mawi thin ula. Tah chuan kan inkhawm thei lo chung pawn mahni inah kan zai thei alawm turu. Mahni inah kan fak thei. Chumi hmang chuan fakna hmangin, tawngtai hmangin, Bible hmangin ha u, Lalpa Pathian tha lutuk, chawhnu lama a thatna kan sawi tur hi i hnaih zel ang u. Chutah chuan min Pathian thatna hmuh chuan chhandamtu hmangaihna ka hria. Hmangaihna mak tak chu lo ni. Van atangin a lo chhuk, min hmangaih leh min khawngaih a ni. Aw ni, ni, ka tan tiin duh takin an lo kuah thin a ni. He Pathian hnaih thintu, kan hnaih apianga min lo hnaih thintu hi vanram kan thlen hun chuan aw ka ti, kuah vawng vawng kan duh ang, fawh vawng vawng kan duh ang. A thu kan sawi te Lalpan kan tan mai sawm rawh se. Amen.